Indigo crew hiat video lak kan phalo alo do bol bol ma se kala lak lo ve bok to sia Kolkata kan thenga ti hian zan da som vela kan phe airport a zan lai dam hi dona Bangkok pan tumin kan nga kani Bangkok kan thenga ti hian bazar na turte tam khopa restaurant la tama ti hian ke in kan transit gate kan pan le wang don ani an airport hi kalapiang hian engemaw tanglam hi lo om ve thinin ka hria miram hi chu tanglam thak thang hi om ran mai ni Bangkok airport train a ka voi khat chuan na ani nge nikum khan Bangkok ka thlo lo shim boka Chuba to Tlan chak fua takani fua ani mai escalator la hi lo tam to khopa sang thui deuh hi kan chuang deuh rang mai ni walk le dawanga escalator a bok chuang le don ani chuan puite an ngoi chawi tana boruak po akang adai deuh zai to ani Kolkata atang khan zanlaya kan thlo boka muthi chua duwa hlona ka thut atanga rei lo te a hi chuan kamu thlungal deuh mai zelani ka chua pa in business class ka tlo kwala business class point chu khat vek ani Guangzhou airport kan theng le ta adang ka ron da jel don ya see ya